Awle, products review na comment part 2 in thlir ho leh ang aw. Ah, tun tumah hianin collagen for men ka review na kha ni ve thung a, kha kha ads an hmang a. Tunah hian comments hlimawm tak tak te kan lo chhiar leh dawn a ni. Ah, hmasa ber ami hi tluanga chhangte i cute reuh e, i nulat hmel reuh. Ah, mipa leh mipa cute lo inti te chu nangmah kha i chiang vak lo ni lo maw? Joseph Rairahtea, Umm. Tian tharum tak tak thawk si lo sum la lut tho siin skin care in hmang a. Full stop. Umm, chhiar chiang viau. Mi rethei tha enge mi rethei hnarum thawk skin care hmang ve hman lo, hmang thei lo. In hmusit ve khang lang a, ṭhing thei lutuk a rawn ti a, hei erawh chu I a serious viau ka tia. A chhan chu mi hmuhsit te, mi diriam te leh mi deuhsawh hi ka ka thil huat ber leh ka tih ngai lo tawp tur a nia. Tin, ka rawn tih ngawt na chhan tur pawh awm lo ka channel ah ka content ah khatiang kha. Hei ka skin care hman a nia to lutuk nang ni ang mi rethei chuan inhmang pha ve lo ang a rawn ti ka rawn ti hi a la awm lo reng reng a. Chhan chu mi rethei. Tet te atanga mi rethei hausa lo kan nia. Eh, chutih rual chuanin i lo rethei emaw lo hausa pawh ni la, i mihring mi hmuhsit ching deuh sawh diriam ching hi ka huat ber ka ka ngai theih ka ngaih theih loh ber leh ka ngainat loh ber mihring mi zia a nia. Chuvang chuan ka thil tih ngai loh tawp a nia hei hi chu i hetianga rawn comment tawp hi chu hresual ve hle a i I peih dawn chuang lo a, mahse ka video kha lo en chhuak rawh, lo en vek rawh, hetiang lampang chu i hmu lo ang. Rethei, mi rethei, rethei tih avanga deuh chhuahna tin eh rethei lam hawi kher lo pawh mihring vin mi va hmuhsitna ngawr ngawr ang kha ka ti ngai lo a ni aw. Tichuanin Jaro Sailo an tih mi Korean ang duh ho tan a tangkai ang ah skin care tih vanga Korean an tum tlat kha a pawi thei viau ang eh psychiatrist pan chi zawk mai thei ni mi bonds eh tawpah zet maw bonds zet ah nitin nisa hnuaia daily a inhlawh chuan e glow up ve tak ve thei tak tak loh Umm hei hi rawn comment reply na hianin mahni tawk a thei alawm rawn ti hram a hei hi chuan in chhang zui ka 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 chhiar tho a hei hi ah a thei alawm rawn titu hianin enge a a titu experience a hmu tawh a ah nisa sen hnuai a inhlawh fa ve tho skin care ngai pawimawh ti mai ang a a zawng zawng chu ti lo maithei mahse sunscreen te inhnawih tha a chhun lama khatiang hmang tha kha ama tawkah kan tluk lo a ti ve tlat a comment na hian chu chu A lo theih reng a ni tih kha chiang a ni maw? Mahni eh a inuluk peih leh inuluk peih loh kar hi hla a mihring hrim hrim chu ih inuluk peih leh peih loh kar a hla chuvang chuan indem ngawt theih chu ni chuang lo a, mahse ih globe ve thei lo tih lai tak erawh kha chu a lo theih chiang a nih kha maw? Lo za lo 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 lungngai suh u aw in la glow up em em ang. Malsawma ti vai phei. He mihring hi rawn lang ve ziah tenawm hlek hluak a pawi thei. Chu ka ni za hlek hluak han tih kher hi chawi hma en phei chuan chawi a tui lo ha. Te chawi hmain min lo en ziah ni anga a pui thei e. Lo en lo hram hram mai rawh aw chawi hma chuan duh leh chawi khamah te min lo en dawn nia. Lo insum hram hram rawh aw lo insum hram hram rawh chawi hma chu. Biak aw zai comment hming te common lo thei. Glow bawk aniang mawm vek a tha a tha a lawmawm thin e. Mamai khawl hring Mamai khawl hring nia mipa DP ah a awm bawk sia. Mipa tan khatiang mai mai buaipui a ngai lo ho lutuk. A buaipui lo ang hei chuan maw Amen thak thak. Sihtea Sihtea comment aw. Kum hnih khat a liam leh chuan i nula thei maiin ka ring. I tawng dan leh i awm dan zaw zaw hi leh i thil buaipui zawng I leh i thil buaipui zawng hi ah i tawng dan i thil lo awm zawh zawh chian ka ti ni ka ti leh lawk. Hei skin care tha lutuk a nia e ka thiam dawn lutuk kha tia han tih deuh zawh zawh kha rawn ti ziak tawh lai tha hei rawn ti ziak tawh ila tha nge skin care channel rawn upload tum a hello Mastodon skin care ka nia a hlimawm viau e ah ngawi rawh a lum bawk si nui vak lo teh ang. Bonnie Fanai bawk kha hei pawh hi rawn comment leh a, lo hmu leh a niang ning tak chungin ka ads kha mipa in hmeltha mipa in hmeltha tih vel lo buaipui vak chu glow up aiin grow up a pawimawh zawk a grow up amah hi amah hi glow up aiin grow up tih hi thupui amah hi a thupui tawp hei hi maw englo ah te enge An kohhran tha laiah te inhman ve chuan thusawina hun pe se ka ti. Thupuiah glow up aiin grow up a pawimawh tih hi a hman duh ka ring. A hmang ang ngei chuan a hmang dawn chiang lutuk. Tin, hmelthat tih vel lo buaipui vak vak chu enge skin care te tin a supplements a nei chi te hman a ei avanga hmelthat tum kha chu a hla ve lutuk a, hmel in a zir loh kha chuanin that kha chu a har ve dawn lutuk a. Ah kan ngaihdan hi kan ngaihdan a ni tiraw a ni thin a ni kan ngaihdan sawi thui vak ngai sawi thui vak ngai lo Sakte a pachuau mipa ni rawh ah rawn ti leh ringawt hei thinrim deuh a chhiar chi niin ka hria hei smiley pawh engmah a dah lo a engmah emoji chhe te them pawh a dah lo a hei mipa deuh maw tiang mipa ni rawh Mipa ni rawh hetiang chi khatiang a chhiar tur kha khatiang a chhiar tur kha hetiang hi maw khatiang khan in lo en ve a nih pawn hei chu khatiang khan khatiang thak khan vin takin aw awki sang hrakin in chhiar dawn nia Zothana Tuaia, i video thar elaw? Ti leh ringawt. Hnarum i thawk peih lo a, i in uluk ve bawk sia, i that chhe sia, chhungte chawmhlawm ni chu i zak ve elaw, business te i tih ve a, that chhe business ti leh tlat kha a va buai tlat, in comment hi in kaw kalh thin. I product hi chu tha ka tia nangmah fak a nih vangin ka hmang lo ang. Hram! Ni kha haw ngar ngar. I product chu tha ka ti a mahse nangmah fak a nih vang ka hmang lo ang. Ka kha chu ka hrethiam lutuk ngei zawng te huat zawng te hi awm ve theih lutuk a. Hmang rawh pawh ka rawn ti dawn chuang lo che a. Mahse tilai hian thil serious deuh a awm a insawi thil sawi ngai. Tin hei reply pawh dawng teuh a hei a reply tui ka group member a ni nghe nghe a rilru na lutuk a ka a rilru kha min lo nat pui ni chu kei keina eng atan mah ka lo ngaih loh rilru natna tur rilru natna pakhat mah ka nei loh leh hei comments te chu comments a tliah a ni ta ih ngaihkhat a kan lo ngaih tawh a ni ta mahse a rilru kha rawn na lutuk a group ah te pawh rawn sawi hial a kha kha Tin, ah group dangah te pawh ka member te hian i chhang leh dawn lo mi comment khatiang te khan rawn ti che tih kha ka tawng ve leh thin a, ka dawng ve leh thin a chuvang chuan ka audience te, ka group member te leh ka viewers te, ka subscriber te rilru dam nan hei chu chhan ve thain ka hria. Pangngai takin i hnarum i thawk peih lo han intih ringawt te. I inuluk ve bawk se i thatchhe sia han intih content creator ni tur hian thatchhiat hi a hman lo hrim hrim a. Chuta karah Pathian zarah hei a mingin sorkar hna kan thawk ve a. Chhunah nilengin office kan kal a zanah content create tur kan buaipui char char a. Zinga insiam pah a hmang tangkaia insiam pah hmang tangkaia reels tur Instagram a mi tur maw reels tur ka shoot hi a tam a Instagram reels ka shoot tam tak hi insiam pa ka tih insiam dawn a ka tih aw tia ka ka shoot zo a insiam chhunzawm nghal mai ang chi kha khatiang kha a tam a ni khatiang kha tam tak a awm a ni ka reel siamah hianin nikhatah hianin darkar 48 hi awm se ih Chu pawh chu la tlem dawn ka tan chuan tih vel ang a ni. I insawi theihna pawh ni loin, sawi u chhuak pawh ni loin, darkar buai han buai tak tak chuan i zanah hian kan mu hman tawk a. Tin, thatchhia han intih lai takah khanin i. Zan khawtei rek men chang te video upload tur mu thlu bawk bawk a, edit chang te hi ka ngah ve lutuk a, ih khang zawng zawng kha min rawn hriatpui lem lo a, min rawn hriatpui pawh kha ka beisei lo a, in lo hriat ve vek pawh kha a tul lo a. Chutiang khawp chuanin hna kan thawk ve a, theihtawp kan chhuah a, kan hnathawh te chu office ka kal a, content ka create a, hna room a ni lo, skin care ka tia hna room a ni lo, mahse in lamah mipa nih chuan hna room thawh tur chu tam mai, in kan in kan sak chhung zawng khan hna room tam tak kan thawk a, ih in rawn hre vek chuang lo a, khatiang te kha a ni a maw, chuvang chuan ih hetiang zawng hi chuanin In rawn comment sual duai, in lo comment chuan aw, in rawn comment chuan in comment sual duai, in ti sual duai a, ka taima ber te chu ka ti lo a, mahse keimah tawkah ka chhungte hi kan inkal pel fua fua chang hi a tam a ni, pelh fua chang hi maw a tam lutuk a ni, ih a chhan chu room ah hna ka thawk si a, room ah hna ka thawk a, ka chhuak hman meuh lo a, chhunah office ah hna ka thawk bawk sia. Tin hetan in reply na hian engtin nge office kal chung sia hetianga tih theih te tih te kha awm bawk ta. Youtube content siam te chu tu tan pawh theih vek ania. Ih tu tan pawha tih theih vek eng ang hnathawk tan pawha tih theih vek ania hun awl neih phawt a mahni ina kan inhuam chuan mahni inhuamna leh inpekna sang tak a ngai thung a taimak rum rut a ngai mi thatchhia mi awmawl leh Hna thawk tha peih lo tan chuan YouTube content siam hi ti mai mai chi ni lo tih kha ka lo sawi tel duh bawk a. Chutih rual chuan a siam peih leh a siam thei tan chuan thil tha em em a ni tih kha kan sawi tel duh bawk a ni. La hlimawm lam kan kan telh zawk nge in lawm leh dawn lutuk a ka group member te phei chuan Rodina Rodina ngei mai hi collagen fakna khan a awm ang lo e tiang a rawn comment a lawmawm em a hlimawm em a kan Ka chhiar hma hian ka nui phawt ang e aw. Lawm deuh deuh khan tam deuh deuh ka mit hlan rawn lang nghal chuai chuai a. Group ah in rawn sawi leh nghal thliar thliar dawn tih kha ka hre chiang nghal mai bawk che. Nangmahni vangin ka nui tunah pawh hian aw. Ka lawm vang pawh ilo in lawm lutuk vangin ka nui. Ka ti nghal phawt ang e. Umm hei hi ni comment na chu. Ka hur vang em a rawn ti. Collagen ina a ti lampang a thawh tir tum tum tlat kha chuan ah lo in ve chhin lai chu nangmah khan experience lo nei lo in experience chhin teh lo experience nei lo tum teh nghak a chhang te globe chu hman thlak em mai kan hman ve lo mi hausa fa ten lo ti rawh se ah. Ngaihdan hi chu kan nei thin e. Ngaihdan hi chu kan nei thin e, kan sawi chhuak thin bawk a, a lawmawm tih zawng khan chhang mai ang. Mi hausa hmai bawl tam tak pawh ka hria, mi rethei glawh deuh pawh ka hria ania. Tumah ka hmuhsit vang ni loin. Ellen Hauhnar, i thil advertise chuan i hmel a siam tha vak lo ni maw? Pawi lutuk a hei hi keipawh chu chu lawm a chhe lai siam tha tu atan hian ka duh lutuk a rawn siam tha vek se i a kim lo lai te a fu lo lai te a chhe lai a rual rem lo aw a fuh lo lai zawng zawng maw fuh chiang turin leh a chhe lai siam tha tu ni turin ka duh lutuk a mahse a chhe lai siam tha tur chuan Pathian hi lo tha ber mai chuvang chuanin ka lawm engmah rawn siam tha lo hi maw i Hmel a rawn siam tha tel lo hi ka lawm khawp mai. A siamtu te kan hre lo ang tih hi hlauhawm a, maw kan lo that leh lutuk chuan siamtu theihnghilh thak te hianin kan lo chang tih hi hmel te hi lo chang kan lo chapo lutuk kan lo chapo lutuk ang tih te hi hlauhawm a. Ih chuvang chuan A chhe lai siam chhe tur chuan Pathian lo tha ber mai ni. Dinpuia hmar hei chu rawn perh ve khawp mai Sialhawk ho. Sialhawk ho tih dan takah i tle hret. Sialhawk ho awki in ka hre chak hei hi chu maw. Sialhawk ho an accent in ka hre chak lutuk. Sialhawk ho khanin WhatsApp ah mi rawn voice message teh u. Voice ngat khan ka hre duh a ni. Umm Ellen hau hnar bawk a dut. Oi khat comment pawh duh tawh lo a hrim hrim a comment na te edit se rawn ti tha leh hei comment edit se rawn ziah belh rawn ziah zawm mai se rawn comment nawn leh kherh a mahse a luang liam ve a nih hi a khat liam ve a nih hi i skin nalh viau mahse ka va phu lo ve ka lawm e i hmel in a zir chuan si loh chuan i tan eng nge sawt ang zawhna min zawt ringawt Hmel a siam theih loh a nungchang erawh a siam that thei an ti a, mahse tun ang lai chuan hmel pawh siam that thei tawh an ti a, tak tak nge chu ka hre chuang lo a, engpawh chu ni se ka vun a nalh chuan ka lawm tawk viau mai, vun nalh min tih tawh vang hrim hrim khan ka lawm. A tawpna ber LR a kheng lawt pasala nei chi heng hi chuan an nupuite second hand an lei tur te pawh an lei sak vek thei ang a nalh an hre duh zel leh nghal. Nupui te thawmhnaw lei sak lo i tlo tum hrim hrim a mawn le aw i comment dan atang hian a mipa hna lo hle mai. Tin a eng amah mah second hand in va hmuh sin a ni lo se second hand in hak tir tum nghal ringawt te chu nupui te Second hand thin hi ka thiam lo lutuk a, ka taimak na lo lam tak a ni bawk a, second hand thin chu taimak ngai lutuk a, hai let ching let peih te ih thin thing dik tak kha a ni tiraw kan han en kual a, kan han la chhuak kan han phawrh a, hei tak hi chu ka taimak na in a tin lo, i that chhia second hand thin i that chhia pawh min ti hul a, ka pawm vek a, thenawmah pawh hian second hand thin ngai loin an zuar a, ih thin kha a ngai tawh lo, kan thenawma second hand zuar te pawh hi maw thin a ngai tawh lo. An khai thlap thlap mai a, uluk takin, mawi hnai takin mipa leh hmeichhe thawmhnaw ka lo shout out chak nghal ni teh se chuan tlang Lily vengah kan in bulah lo kal ru. Ka hmelhriat te tho ania ka thian te tho fel lutuk. I second hand tha deuh deuh an nei rawn en ro in inchhir lo ang an ti tlawm thin em em leh nghal a, chu pawh chu ka think thei lo keimahin rawn en rawn tih pawh hianin ka lut a an dawr hi chu ka han thlek kual a ti zawng chu ni i A tam bawk sia maw ka en thiam lo ka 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 thiam lo tak ka ni engpawh ni se LR a i nupui te second hand chauh lo te pawh lo hak tir ve thin dawn nia awle a hlimawm e a lawmawm i comments hlimawm tak tak karah tlema hriat chian loh deuh lai awm te han sawi chianna hun te kan han hmang pah a ni nghal bawk a, a hlawk thlak a lawmawm kan hlim tlangin ka hria a thlirtute pawh in inhlimin ka hria khain lo nui bawk bawk mai kan hlim tlang te rawh engmah thinrimna tur awm lo a huatna tur kha awm lo a ka audience te rilruna tak tak te pawh kha lo dam vek tawh ro tih kha kan sawi duh a tichuanin Pathian zarah kan dam a skin care Channel te kan siam chho zel ang a, product te kan review chho zel ang a, vun enkawl dan te pawh kan la sawi chho zel ang a, tun tun atan chuan kan duh tawk ang a, lo in enkawl tha ula, lo dam tha ula, ka tan in hlu nia aw, ka audience te, ka subscriber te in hlu lutuk a, chuvang chuanin hrisel takin lo awm ula rei tak in dam kha ngai, ka channel en tur tal pawh rei tak in dam ve hrim hrim kha ngai a, chuvang chuan in enkawl tha ta ngai ni aw, lo glow em em bawk ula, mawm ni lo khan lo glow ru aw. Chumah chuan ka duh tawk phawt ang a, ka channel te min lo subscribe a, ka video te min lo like a, min lo share sak zel turin ka sawm cheu a, video leh pekah ka inhmu leh theuh dawn nia.